Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tum chu Mizoram sawrkarin ZMC a thawk tur Staff Nurse Contract Basis mi sawmnga a lak tur chu nimin October nili 2021 thawh tan ni khan result a chhuak a. Chutih rualin ZMC Staff Nurse lak chungchangah hian thil fel hlel leh dik lo a awm nia sawi a ni a. Tunah hian he thil thlenga lungawi lo mi engemaw zatin nawrh huaihawtin lungawi lohna an lantir mek a ni. He mi chungchanga thil thlen dan leh chanchin kimchang ZMC volunteer a thawk mek ten dik taka thawktu lak phuta nawrh huaihawttute kan biakna hi i lo ngaithla ho teh ang. Mizo Official Channel atangin dik tek a nia, tun hnaia ZMC a thawk tur nurse an lak chungchangah khan thil dik lo awm nia a lan avangin vei lamah nawrh an lo huaihawt tih kan lo hria a. Chumi chungchangah chuan thil chiang zawk a hriat theih kan ring a, min lo hrilh theih chuan a lawmawm viau ang. Aw aw aw. Vawiin nia kan nawrhna chhan a bulpui berah chuanin a pakhatna kha chuanin ZMC staff nurse lak chungchang leh ZMC voluntary nurse hlawh chungchang kha a ni ta a ni. Chuan ZMC voluntary nurse lak chungchang kha han sawi hmasa ta ila. ZMC khan nurse, staff nurse post 50 an rawn ti ruak a. Chu chu direct recruitment walk-in interview in kan nei ta a ni. Chuanin a hmasa berah chuan kan rawn den chhanah chuan DHME 14 Sept 14 June 2021 a an circular tih chhuahah khan number 3 ah khan Covid 19 voluntary nurse te chu Government of Mizoram hnuaia maw Tlemin hei phone call kan dawng hnem deuh hlek tawh a, kan lo tawng bahla bawk a, min lo hrethiam la. Awle. Government of Mizoram hnuaia hna an dilin duhsak bik an ni ang tihna lai kha kan rawn den chhen a chu ni ta a ni. Chuan ZMC ah 50 post staff nurse a rawn ruak ta cheng a, voluntary nurse te a tam zawk dil kan ni. Amaherawh chu Nizanah result an rawn ti chhuak a, a tam zawkin result chu vawiin lamah kan hmu thei chauh a, a chhan chu nizana kan social media issue te kha kan hre vek ang a kha, kan hmang hlei thei lo a nih kha. Chumi ah chuan voluntary nurse tak chu seat 14 chauh min pe ta a ni. Chu chu kan lungawi lohna chhan pakhat a ni a. Tin, kan lungawi lohna chhan pahnih ah chuan DH and ME 14 June 2021 a an circular ah tho kha number one ah Covid 19 voluntary nurse te chu thla tin cheng 20,002 lawmman pek an ni ang tih a ni leh ta a ni. Khatah khanin tunah hian voluntary nurse te hian kan hlawh hi kan la mumal lo em em a. Tunah hian August leh September thla hlawh kan la tawh lo a ni. Vawiin lamah khan hlawh hi min pe turin kan ngen a, sorkar lamina min chhan danah chuan sanction a awm lo tih a ni. Chu chu i voluntary nurse circular an chhuah rual khan hei hi thla tin lawngman pek tur kan ni tih chu ruahmanna chu a awm tho kan ring a. Chu chu vawiina kan hlawh kan dil khan sanction a awm lo tih a min chhang kha kan lungawi lohna leh bawk chu a ni. Anih chuan engtia hmalak zel nge in tum ti lai kha? Kan hlawh hi kan ngen ta a ni. Directorate ah te pawh Lehkha kan thlen a, kan hlawh hi min pe lo a nih chuan FIR theh luh leh a theih ang ang a hmalak kan tum a. Tin, ZMC Staff Nurse post ruak 50 ah khan result an rawn tih chhuah an lak tak ah te khanin interview na a tel ve miah lo mi pathum an la tel niin kan hria a. A pakhatna ah kha chuanin aw kha kha a pdf kha i neih chuan serial number 29 na kha interview ve miah lo a ni a. Aw, 29 na maw? Aw hna kha a hmuh a ni. Chuan kha khat tuh vawiin tlaiah khan dar hnih leh a chanve bawr vel khan ZMC lamin thuchhuah an siam a, Vanlalhruaii, Hruaizeli College veng tiin kha hna kha an rawn pe a ni. Amaherawh chu ZMC lamin hei hi tihsual a ni a, maw Vanlalhruaii Bethlehem tih zawk tur a ni an rawn ti a. Amaherawh chu voluntary nurse te hianin Mi mawl kan ni lo va, a pa hming te, a veng hming te kha an tihsual vek kan ring lo. Chu chu an mualpho an thup tumna ah kan ngai ve tlat. Tin, serial number 12 na kha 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 interview miah lo tling ve ringawt a ni bawk a ni. Chuan tunah hian pakhat hi kan la hre chhuak thei lo va, chu chu kan lungawi lohna leh bawk a ni. Interview miah lo tling pathum an awm laia voluntary nurse seat 14 chiah min pek kha kan lungawi lohna chu a ni. In hmalak zel turah pawhin hlawhtling turah ngai ta ila. Ni e, khami chungchang kha chu khatiang khan nia fiah deuhin i rawn sawi a. Khami bakah khan hei. Ah social media hian a lar khawp mai kan hriat chak chu Indian Nursing Council norm in a lo neih angin ICU damlo pakhat hi nurse pakhatin enkawl tur ni tih laia kha a awm a. Amaherawhchu ZMC erawh chuan ah nurse pakhatin damlo paruk te pasarih te an enkawl thin tih kha a awm a, khalai kha a dik em engtinge a sawifiah thei deuh em? Chu chu a awmzia ah chuan inkaihhruaina, nursing hian inkaihhruaina kan nei vek ta a ni. Ward pangaiah chuan damlo pahnih hi nurse pakhatin a enkawl tur a tih a ni thin ta a ni. Amaherawh chu ICU chu kan hre vek ang a, Intensive Care Unit, damlo pakhat kha ngaihsak bik mamawh a ni tih kan hre ta a ni. Chumi a nih vang chuan damlo pakhat chu nurse pakhatin a enkawl tur a tih a ni ta a ni. Chumi a nih vang chuan chumi atan renga nurse tuna staff nurse post hi la pawh an ni ta a ni. Chu chu amaherawh chu tuna kan voluntary nurse puite ICU experience nei tam tak te hi an chhawk leh si laia pawh hi kan lungawi lohna chu ni leh. Tun dinhmunah chuan a chhahna fumfe kha awm lutuk rih lo tihna a ni maw? Awm lo. Ih, saw lama nursing lama kan hotute kan biakah chuan sanction a awm lo tih tawp te a ni ta a ni. Tin, social media lama kan hmuh pawh ngatinge voluntary nurse an ni a hlawh an beisei min ti ta a ni. Mahse nachina ka lo sawi circular kha, DHME circular kha 14 June a an chhuah ah khan a hmasa berah khan kan chhiar chuan voluntary nurse te hi seng cheng singhnih leh sanghnih pek an ni ang tih kan nih avang khan sorkarin offer min pe hmasa a maw? Khami offer kha keini chuan kan bawh zui. A then chu tuna voluntary nurse a thawk te hi chhungte kalsana chhungkaw chawm te kan ni ve tho a ni. ZMC ah sawn zing chaw leh tlai chaw min tum sak a kan lunch erawh an tum tawh ngai lo. Chuan tunlaiah nang pawn i hre vek anga chau plate khat ringawt pawh cheng 30 man ringawt a ni tawh lo va. Tin, hna kan lo thawk rim a, kan taksa te intui tuah ve te kan ngai a, kan immunity te tih chak ve kan ngai a, khangah khan kan pawisa neih sa te, kan chhungte pawisa neih sa te ringawt kha kan hmang thei bik lo va. Chuvang chuan sorkar hian hlawh min tiam ang hi chu min pe ngei se kan ti. Umm. Tichuan zawhna pakhat dang leh ah chuan maw hei nurse lam hi an indaih tawk loh avang hian covid te pawh hi an inkai chhawk tih ang deuh reuh te khan a awm a, khalai vel kha engtinge khalai vel a kha chiang zawk a hriat theih dan awm chuan. Umm ih tuna covid volunteer nurse chauh lo te pawh ZMC staff pangai regular staff te pawh sawn kai an awm ve tho ta a ni. Tunah hian a bik takin ZMC ah sawn voluntary nurse hi mi 103 kan awm a. Chung zingah chuanin ih Covid kai tam tak kan awm ve a ni. Nitin nunna thapin ti mai ang, PPE kan ha a, kan nunna thap meuh meuhin damlo te kan hmangaihna avangin hna kan thawk ve a ni. Maw? Kan hlawh kan beisei kha chu thuhran ni rawh se. Mahse chumi a kara sorkari ina kan nursing profession min ngaih pawimawh lohna leh min zah lohna heti khawpa min lantir hi keini chu kan lungawi thei thlawt lo a ni ber e. Umm ni e hei han sawi dawn chuan sawi tur kha tam tak awm thei anga a tawp lam kan hnaih mai anga keini lam kha chuan eng nge in tawn tia kha kan lo hre chiang lo a chumi kan hriat chian loh avanga rawn zawt che u kha kan ni a e mipui hnenah emaw sorkar ah hotute lam beng thleng thei tur ang zawnga sawi duh leh chah duh te kha i nei em? I nei chuan hun lo hmang leh lawk ta la. Aw, ka over all anga kan ngaihdan a kan sawi duh chu maw? Keimah ngaihdan chauh a ni lo a, hei hi chuta voluntary nurse ho te ngaihdan vek a ni a. Nitin kan nunna thapin inchhungte, in nu, in pi, in pu leh pa te maw in unau te pawh a ni ang kan enkawl thin a ni. Hmangaih takin leinatna nen kan enkawl a, hei hi kan pawisa duh vang chauh a ni lo, kan profession, Nightingale pledge kan ti a, thutiam kan la tawh a, damlo te hmangaih taka enkawl turin thutiam kan la tawh a, chu kan thutiam chu kan ti hlawhtling a, amaherawh chu tuna kan lungawi lohna bera mipui tena min hriatthiampui tura kan duh chu sorkar ina min tiam ang kan chunga an thlen tir leh si lova hi kan lungawi lohna ber chu a ni. Umm chuan amaherawh chu kha khami kan lungawi lohna rual khanin damlo te kha kan hmangaih lo tihna a ni chuang lo, tunah hian hmangaih tak chungin damlo te hi kalsan kan ngai zawk tihna a nih ber chu i hrethiam mai ang aw, kan administration a lo fel loh avangin a nih chu. Chu chu Zoram mipuite pawn min lo hriatpui tura kan duh chu damlo te kan hmangaih loh vang a ni lova, amaherawh chu sorkarin a min tiam ang tun dinhmun thlenga kan la thlen loh vang zawk hi a ni. tih kha min hriatthiampui turin Zoram mipuite kan han ngen tel nghal bawk a nih chu. Umm awle, a lawmawm hle mai. An zawhna te tha takin min chhang a, sorkar pawhin in thil ngiat, in demand a pek ngei chu kha ring ta ila. Chutiang tur pawh chuan kan Mizoram sorkar pawhin a lo ngaihtuah turah chu ngai ta ila tiraw? Aw, ni e, kan beisei khawp mai chu. Ni e, chutiang tur chuan. Mipupa te hi sorkar hnen thleng ngei se tih hi kan beiseina chu ni. Ni e, khalaia Mizoramah chuan kan damdawi in nei changtlung ber ti mai teh ang. Khamta thawktute hi chu ngaihtuah phu, midang pawha an phu hliah hliah chutiang bawkin nangni pawh hetiang ang dinhmun in han chan takah chuan hlawhtlinna in chan ngei kha beisei ta ila. Hun tha tak min pek avangin kan lawm e aw. Awle awle. Mizo Official Channel thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaia chungah kan lawm e.